melhem reality clear to the in zawa in chibai kan book le vek che u o to nai chu phone call kan timol mol me a phone lama chwa thei si lawa a clear to the ponin lo she thiam donia tun chu ma hian bethlem veng thlang tlangwal chhuanam tak mai dr lel nun puya Sion Hospital Mumbai thok kan bedona ani hi surgery specialist ni a tin COVID-19 positive te enkolna hospital a hian a thoka ti chuan ama hne na teng han thil tam tak shat kan tum le don ani kolang o hello, Dr. Nunpuya niem o. Oh, yeah. Oh, Melhem reality chengin melody kanya biaglok them. Oh, biaglok the. Pengen ta. Kan lo shadan chuan Sion Hospital Mumbai khani thoknin kan chia adi kem o. Oh, Seven Hills taka ani lawai Sion Hospital ani ka thona jok tak chu. Tuna hian hai corona vel wangin Seven Hills Hospital min postmaker. Ani so patient positive patient te en kol ta in enge in omdan in ti dan tlang pui te mo khangkamin han shil do mi yang le ne hai ke ma hi nge ni surgery lampang kan ya mase surgery tangin mi pahin post fe Seven Hills bi hian corona virus kai ho te en kol tu rang hian Seven Hills si ama chuan ira thama sa lampang chuan engni ai rin hel ho check na tur anga an siam de lek kan ta mun dang hai rin hel de lek atangaron thleng ho flight atangaron thleng ho flight airport nai nei wang khan kata khan screening an lo nei thina screening an nei nuarin lel zual ni an thek khaju ta han engni an da khom thin ta an tesa result su ma jun da khom thin ta ma se Mumbai ke salo tam tak viau no hian a ve ho da khom na ta nan mang vele ta tuna chuan atam ber Mumbai ke tam ber hian da khom na mun ne toin alang tuna be ke chuan min khan kan duty zo khan mi li somthum mek angkhan an soya tuna Seven Hills vi ka hian chuan mun than thana ti khan mun than thana ti la hospital than thana en kolna tom boka chu Seven Hills angai ni tun vi ka kan omdan chun dewa chuan ICU vi ka hian mi parukvel omwang anya ma se ventilator man ngai em chuan la om le dawa tuna ri chuan tunai thona khani ni engzan ngi tho to nge kum emo tuna ka thona hian Seven Hills bi ga chuan ni bill ni som pasari tahan posting kan nei tana kar ni chung ni som pali chung ang ni chu posting an net ni thum thleng kan nei dona chuan college dang atang hian posting tur hian min sem dar lama chuan kan college wanted tel vea so ni som pali chung kan diu thiang ke mol mang deu in ka zo don che ne tuna khoyang I khosak le tuna hian chuan hai posting kan nei big lai chuan hai hotela min thentira 5-star hotela angani sarkar lampang min ngai event tha 5-star hotela min thentir ria tuna big chuan ei quarantine nan man min quarantine ani deu ber chu 5-star hotel le hospital baklo chu kan karton athiang ri lo tuna le chuan patient kha positive patient kha engzani tuna hianin nangma na I en kol big te kha omem khang live kan sia big tak chu omlo chan chu ni tin kan kalhin a san hi min alota angeni word kan timen aning chu eta chun block khan de block san min alota ni thum ga duty to ni khatna kha chuan block thum min alota
ta chuan mi za som thum bor vel an oma block san a khan mi som nga som li ti le som thum ti vel ang khan ta chuan ni na kha chuan block ni chem net mi min alota ta chuan mi som sari bor vel pen le a chuan nimin mai ani thum na a kha chuan mi block khata chemin nimin bi kha chun da mi som thum bor vel anne nimin bi kha chun mi positive patient te anma ani alo lan chwa dan te ingtin nge thoha deu deu ten an om nge ingtin nge khanglai bor vel kam than shil fia lela nia kha nge ni cái bộ headline posting cái này mà các chuan tlang an soi dan kha ka fiat dan han mai ta ma se han lu chil tak no e chuan cái bộ anh này thoa tur ang chi te ang kha kan nei dan khan ta thoa deu ang chi te le khu bur bur ang chi te ang kha kan nei dan khan ta ma se anh này tu na ri chuan kan patient te unstable ri ang reng khop mai khá tiếng hàn khu bur bur ang chi ra siết tu hi om lem lo wa ngay ni tho ha ang chi te han complain chu tiếng complain om lem lo han round vel de kon khá tiếng khan complain khan ni lem lo ri khop mai tu na ri chun unstable long ri ma se ngay ni criteria hi kan nei ve min la zo tho don nge ka lo ka soi ha lo mai la ngay ni corona patient an ve hian su pan te sa an low positive chi hian a report ran chu no heta en positive an tam to ta chu wan report in ni tum te tu thin ta chuan report lo chu no tang hian a positive chuan ningan nuwa kan thon le ta repeat chu an te second sample chuan chu mi report chu alo positive le ni chuan ni nuwa kan thon le ta lo positive le ta se ni nuwa ti han kan thon le ni dan te kan thon ta report ran chu na tang chuan ni lawa a report alo negative ani chuan ni khat within 24 hours a kan thon ta dar ka som ni pu paling main kan thona chu kan repeat kha a negative non le ni chuan patient symptoms ani lo ni bok chuan patient discharge thein anom tring ani chuan nang ma atengin engzat nge chuak to recover ngai ang kha engzat nge ni ve ta nia englo nimin mai khan pali chu ke ma kha chun ka discharge no report thi huna du thina wang le patient de kan discharge mai thin lo wang in ngani recovery rate hi ala niam ria tu na ri chun kuming za tinge ni tlang puin mani ho ka kum hi lu asoi thai lo te ber tang lian dar hi a khoi ngani a kai thai lo ka azwal de wang chi te po hai ila ne ila ma chon chi alo ni mo tlema han na zwal big de ang chi kha tlema na zwal de ang hi sai nan na de dang nei hi an lo ni tu ang reng khop mai tu na to kan na zwal nei mani khan pakha da thi na chu hei thok lam panga problem nei kha sa le diabetes lo nei sa ni mani ti la ni min pi ani chu kami kha diabetes lo nei sa kha ani bok ta chu ani tu na hian lo kal thalo ang chi patni pathum ve la nom boka wata khang ho tan khan ri sa sang antimati khang ho tan khan na lo nei sa tan khan ri sa sang kum upatan po na ri sa sang zuwala chuan ta chuan kan sha na ri sang zuwal kha nge kan tha to tho mai te ma se kan soi non le sem ma ing lo HIV kan tiang te cancer patient te diabetes lo tong chun thum kan tiang te or le TB yang chi de bo ma tiang chi de bo ha an ri sa sang zo la asthma nei kan tiang chi te thok ma lam sim ma har san nei ta han ari sa sang zo la thok lam har san nei tan chuanin cái này thì bây giờ lâu ni tay là cần bồi ma véo đồn đi chú nên là cần đâu rồi véo đồn đi chú anh nghe này tung nghe
complication tu berin nge develop ang tu berin nge complication na yang ti kan sa si lawa ai bang hen official de pon complication chu a develop thei thau ta bang chun film khur angai na lai ta tong pong nei sam top chi an ilem lo na lai ti zon kan shat chak le de chu hospital a ikal don changa hospital I thena ichedan pung indingi ti chin ala beka hospital kan thlen hian kan kaldon he ti hei kan in thak ta in a chuan hospital kan thlen hian englo asan pa hak tur sada hospital kan ka da lok sa vek ta kan ming kan je ka ta chuan fa ni tin suk fa yang chi khan ta an lo ta chu kan wala doctor changing room om ta ta chuan kan in change ta kan in thak ta kan kor heta ina kan hak su kan change chuan chumin ward vela te kan han kalta ward vela kan kal hian rounds kan nei don lo chuan kan pp vel kan halem lo ta ma se gloves vel hi chu kan bun vek ta mask ti velang chi te chuan kan ti chan pa ka chu patient hi ron su thei thin an nei ta ang lo red line ang hi kan rin vek ta chu wak chu an ron bel thei lo ta chuan kan om na lai bel hi disinfectant ang chi han an kap tu char boka kha tokin film khorle ni mo thup lem lo ta kan haring lem lo rounds kan nei don kan ha an bul nai vakal nei don te khanin hanin thuam ta ni lem lawa khami hospital chunga han ngoda ka chuanin mani thom no pa ngai le mask le glove khani de me ni mo ne de me ani chuan I tho pui te zinga kan ti dei tiang I tho pui te zinga nangma chau khami zo ni in kan chia tu na I tho na khan tro tu na Seven Hills posting bi ai chuan te ma de chi mi zo kan ya ta chuanin I thian te emo I tho pui te zinga emo khatianga positive case kha anom tem le nia mani khan he vai ania ka tien pa level chu kan headline posting an nei ma lo khan nge ni an dam lo patient pakhat kha positive kan nei man ni vel niang chuan an kami an dam lo positive bang khan an unit pui khan test tur khan an ti unit pui khan in test ve ta sim ta chuan ka kalma lo pon ka thin panen chuan kan nge ni kan in fiam mola ma se atu heta ka kal engtin fiamin mo login ka pot chak don che engtin fiamin mo in fiami ti lai ta kha ai mi pa in fiam angan me ang chu in bon ang reng deuh khan me ang chu ati ang reng deuh khan chuan atu ka khan headline posting kan nei ton hu khan engene a report khalo chu kan ni bo khalo positive veringa chuan kan duty na hinan ron sun phei ta hala ni bo chuan ke bo chu atu ve hangin again test le hala he report na ka la chang me ka ni ani chu tumlo deuh pon kai kha ol hle don ani hitro hen henglawa khami chungchang khan sei dui lem tunge kai lo ti kan siat invention in lo kan exposure sa ngo to ka abik takin Mumbai a phejun chu wang chun nge ni film khur sen hi a hal lo to thei to film khur mai la tu in nge kai ti khan siat lo wang in film khur sen hi hal to ka heta bik chun hetiang din mun de nge ni soi tlang tak to la mizoram ai chun tu na chun an lo umri lo wang hetiang din mun kan thlen ve lo nan tu na nge ni thei to bin mizoram a po mala tu den oma hetiang te thlo ba thain ka se kan soi lo ani chu
chu ti ni chuan nang po din mun der thonga I han ti top mela ya ha soi an nuam chia lo na in ron soi po nuam chia lo na in film khur lo wang po ni chuang lawin in thokho kha in lo ni miao sia tro khang vela khanin eng po ni se low positive low po low ni tala enge khamia khanin iril ruwa shatavan cha kombe low positive tala ingtin nge mo low negative tala ingtin nge ya lo positive tuna ange ni annat na tlang pui ang jelan su dan hen chuan ange ni symptoms an nei lo hlom to ka chu ka thian pa ngai po engma symptoms an nei lo wa chu tianga han lo wo to chu ni ka relem lo chu ti ro lo chuan ngai sam lo to chi ero an ni ka relo thong ta chan chu tui soi to ngin tui nge complication ti la nge ni tinge soi don mi lo tang sa chi lo taksaral do tu chak nei nei te van tlemin an van nei ti na khani ta avan doi pola kan tel don nge ti la chiang belang avan doi pola kan tel don nge avan nei pola kan tel don ti ha si lo wang han ko en kima sim khur zo ngai hei eng lo chu leipo eng zo ka nge ko lo kai ta ni la chun eng zo ka nge ko don ti ka selo wa ma lo chu ti chu ti ni lo chuan nge ni lo til lo but thi nge na turang chi ka chu nin ka selem lo wa mi sel tha thalai te in ni ta tan chuan dole theina chance kha in nei tro chance sang big eng po I chunga lo thleng se nang chuan in I fight let theng ti kha ka ring ani pathian zara mo lai ka duty ti lo sian tam ang renga min tong trai pui tun ten tama mi zara hen pathian zara kan laim ve ni main ka sia ei ICU te kan kala kan en kola kan dam lo ten na kan en kola chu kan thian pa dam lo ka ti po chu an dam lo po chu ICU ka dam lo bul chi ami ania kai ve the reng kha kan ne chun ania til ari sa sang khop mai tiang ngai thla ki chu zero eng lo hian enge ni akai dan huna hi chung kan film khur ta lo ta ma se akai nge em ti kan sit na kan hei what ang chi an ni chu ta ting ho hian kai hi all sam zo ling ka sia a chan chu tu in nge kai ti hi kan sa si lo a an nge ni film khur sen ra kilo ni si lo PPE te rounds don pon ha ko vek thai khani lo wa chu kan jan nge ni kan rin lel lo na hian nge ni kan thriat chin lo na hian kai all zo chu wang chuan ko ngen ki ma film khur angai ti na ani deuh ber me chu englo enge medical lampanga thokte kan ni lem lo pe chan mani ina lo oma menge tuna lockdown ania ina tom kha him ber me tina ni sutro tumma kha him ber me chala khanin coronavirus patient ti kha inject si lawa engponi se aizolam Mizoram aizolama ichung te ingai vm ya ngai du khop mai ichung de pon non ngai ven reng chenga tro ni min ngai ven tun tam khop mai chung te chau lo po hai ko san ang rong te pon min lo tong tai sa min lo ngai na chung te bula min lo rot tenga min ngai ven tholoma alo mom khop mai phul ma phu ram tan thei to bin chua chuanin enge mizo mi pui te hne na hian han soi du emo ka zo lo che han soi du te ilanem ya tu
so tongin mizo tan nge ni na na rim sim so tongin lo jing lo lo ang ti de ko ang de ase ti ro jon ta complication nge ni avan doi tur kha tu nge ni kan thia lo wang film kur kha ngai ta em ma chu mai ni lo nge ni Michelle dan lo ko ngan se chu ti ro so tong van do an tang do ne yang se mai bi la ma e ma ni ha a se sel ha pe na thu lo kha nge ni mi dang kai dar tu kha kan ni thei ve ta tar ro te le nat na khir zo kai te kha ne lo sa te kha a kai dar tu kha kan ne thei ve zo pla ta chu wang jon phim khur kha kong kim re nga ya nge ni mi zo tan vi ka phim khur ngai na chan pa kha chu hai facilities te hun dang angin kan nei thalawa antinan itari de bo facilities vel te USA ang chi de bo an nei thal tuk chi de chung jun khati zat khan bo ral da kan se da ka ke ni kan nei that lo pi lama kan nei tle me bo ka lo ICU ang chi de bo hun dang nei tu jun nei tlem tak kan ni tu lain ram dang a kan kai ve ni jun kan pul phuk me ang ti de bo lo ma ba ka hai mizo chu kan thiet ang khan India rama po kan record nei na chu engeni HIV ya tamber ti te kan sara po aber kha kan ne diabetes te bo kan tam ma TB ti te ba ka ma engeni lang sang lampang kho lampang te asma tam du ma ka ti ang te kha ani wa han film khurangai zol bi ka facilities kan nei that pi lama kan nei that lo pi lama ani sa na check nok kan ti meng chu kan ni complication develop the how kan soi ang chi ha kan nei chi kim ti la soi su lo da ma mi zo ro kan kha ani wa han kan film khur hi ngai tu na HIV te bo kai an tam ta India ma number 1 kan ni an te test lo tam tak tu nge ma ni test ngam lo ti la ma test lo tam tak an nom no ma ni na se lo ha kan tam do na chu wang chuan kami kara nge ni mi corona kan lo kai le ni phai chuan complication develop na chan kha nga bi chu an jong sim ko kha ngai ngoi ani chu klai kan om na Mumbai phai chuan drugs addict kan ti ang chi te ang hi an tam lo ve ang renga ti ang chi kan ti ang chi te Mizoram chuan tam an tama kan te kan claim nei tu in addict ang chi te le zungol ve ang chi te in tama tin kan nat taksa an nat na dau the tu ti claim the tu ang chi nat na kan nei ve la kha ti ang te ha addict ang chi te kan tam bang han nge ni pul phuk the na chan lo kai ta ni la chan kan nga zol big ning ka sia un tang ai ma ngày nôm lem mai chuan chu ti lo chuan hei in ven dan te poi kan se furanga ma se soi non le thai nga se ti ang chi ang ti te po mo chuan nat na kan lo kai ta enge kan nat na kai nuwa tinge kan lo ma chon dan tu ti te poi soi tel zoi thai nga se in ven dan hian an se fur to nga ma se soi non le thong hand hygiene kan ti ang chi te good sil fai thathi poi mo kan akai chon dan ko an se fur nga ele in atang te ku ta tang te ang chi droplet arang point angeni tam tak chu kai thai nga ma se droplets angeni good file kan ti hi akai tam na per ning ga asia ta duna ri chuan chu wang chuan good sil fai that hi apoi mol tu ka chuan hand sanitizer ang chi de bo kan Mizoram chuan an kol le fur mai the ga khati ang chi de bo kan man tha da tha chuan PPE kan ti ang chi abi takin hai health lampang athok ang chi tan hi na poi mol su la chung avel tha chuan hati nga reng kha ngai me lawa
TB kan ti chuan hei water resistant apron lang chi ang chi te bo mo water resistant ang chi te kha ha enge apron lang chi ha te mask kan ti te mask chuan N95 ang chi te bo ya se fa ni lo wa chuan englo ai mask surgical mask ang chi te bo hi kong tam to chuan a veng le thawa tiang tal hi a thei sam chuan mangila chuan gloves ang chi te eyewear ang chi chu medical hawa tan ve chu la poi mo chu la eyewear ang chi te bo mo chuan engani mani kor ang chi te bo sup fai that rin hel na munam yang chi ho chu mani kor te bo sup fai that acha khani se chuan kan lo kai ta ni pon hei lo vut ang chu ngai lem lo ma se mani en kol that kha apoi mo le boka chu da chan nge ni dam doi ang chi de bo doctor den di khanan pe chu nga thatakin ei tu la nia mani se se ngai poi mo em tu ne nge ni complication ni ching khang an ti nge ban doi ta thok na lampang upper respiratory tract infection ang khan ta ma se pneumonia heta lower lampang chuop lampang hi azu khoi ve thei wang khan khatiang atanga engping e kanin ren theyang ti apoi mo le pakhanin ka seboka khu vel te khosik ang chi te na symptoms kan develop prim ani chuan khang ang chi khan hei enge kan ti tu ka ti chuan deep breathing exercise te kan ti hei thok lak va YouTube wa te po en turom me the engani exercise lak na ang chi te po ha chuan incentive spirometry kan ti hei ball kan hi to ka kang thi nang chi te ha hospital la kal to chun se me the incentive spirometry kan te ka tiang te kha engani hata kan chuop exercise na na thae me ma kan chuop exercise kha chuan CBT te kan te chest physiotherapy kan te hata an nunga hian ting kan beng thin ta khatinga engani kan chuapa engani khu nok te lo nei tai la khata secretion om kha tin kan ben dot khan kan beng la ve thin ta kha khu chuap ve la the thin ta khata chuap chung infection om ani pakadang che khatinga chest physiotherapy mang te pon ati plak ve thei boka dam doi pia lama ani so chuan englo mobilization kan tile pakada englo dam lo re hi hei kan dam lo te po corona chau lo tuna surgical lampang an thok ta pakhat kan dam lo pakhat po ake cellulitis aneya cellulitis infection tila chiang garang chu cellulitis anei na zong kha kan ti fa ya chuan engani adam chato rio ni ma se ama ver kha amutlat me kal son turin le che son turin kan ti thina ma se thu oi lo a o tinga na mu chia ni le ngin san khuin di kana mu wa chuan an ho chuan jing ka tha thoron ha ta to ga dihan x-ray kan ti pneumonia a developa ani thu nan hu avel dihan di kana boral tom me khati ani engani dam thapa ngai po kan mut ngor chuan engani kan chu pa to infection omna chan sa sanga abik takin hei chu corona de bon hata thok na lampang khoi wang khan infection omna chan kha san to wang kan in mobilize ni khuma kan mu chor tun lo kan dam lo corona ka vei kan ti ta ka wang khan kan mu chor tu ni lo kan ama ai kan active jok ma tu ni ti apoi mo inga se kan exercise te bon la tu ni ya ti kan ma ni health kha kan hai poi mo tu ni mut oi lo ti la kan mu thuna jun mu tu ni ma se mu thun lo thleng mut kha thil lo mani heting nan na kan kai ni chu lockdown awanga lo mu jeng po kha natna enge corona khelo po kha natna lawin siam chana khani lo chang thei di na ni chu achang kha acha to bhei to lai chu lockdown te ni ta mut
một ngor thật lâu nó bắt kan soi lên nga tam zo này medical zone sẽ là phương án mà sẽ là tam don vangin nghe deep vein thrombosis kan ti thei ta heta mu ngor murai da dam lo murai da hin deep vein thrombosis te kan ti a so antigen hi an vein sunga te lo khal thin ta khami khal kha chu ba lunga te han chawa lunga tangain pam chu le han chu ba te a chawa ti khan tisin in block ta kha po han thi top the na the a thlem ve thei ta chu bang chun e dam lo ni bon dam lo mangin om lo la in ngene exercise te ngai poi mo la in mobilize ngene kal kol rel ti ha ha kuma han tlang nel em lo la ani mai minon how do ti mo ni le o ka ti do mana ang rum mai tlang lo to khum ngai nat lo turani chu khum ngai nat lo turani ya ha cholna hun pathiani na min pek a chuanin ka pangai takin kan mo aba ka chu in chunga po hian ti tur tam takoma exercise po alak the ani itina ani ta dro kan ban hlok pi em clear tu te pon an hlok pi nge ka ring han sei le tur te alo mem lo le han zo tur te nem han an zo tu ne ang chi te eng lo anat na lan chu da lang ni chu kan se de fu do na chu do na po kan soi thu pa eng lo hey tunan thi chan tam tak ang he chu acute respiratory distress syndrome kan tia chu engani thil che samsan nen thei to ta acute respiratory distress syndrome on tiang chi chu ARDS kan te mai ta a short form chu kami sa chu a develop all somehow kan sei to ta khang nat na dang nei hawang chi ta kha khang ho phei ka chon phim khur le zo lang ai em ma eng lo acute ARDS nei ho jan dian an thoron ha lakta te si sang ngani soi mai la kan thathiam vek khelo ate ka ding doctor ho gan te sanga an thathiam mo an dian ngani in anasa ho chuan dikhan an intubate ventilator dikhan dian mananga ido nanga mananga yanga an chung vel chu ani es invent mi ahara sal do ma ha sama jun kan an tam bang he ke kan doctor pui de positive an nom nol to ta tu na nurse te pon nom nol to kan englo kan dam do na mi nge yang chi de po so bang khoi ang invent khoi berang invent tur ti ang film khur thau mai la film khur nik se na har ko mai mu thei lo la ka invent so har salom tro so ta tak chuan mi pui te chu medical lam panga thok tu te kan ni lem lo chuan in lo oma ma ina kan lo tom chapa kan invent theina le adam doi chaber ni in asiat mo ani na a traber mizora ma chuan tun anga an kalpui zel len ngani tuna re chun thil om aron lu na chan si asang vak lo chan chu an block vek to ta tuna engkai dar na chan sang kha om vak to le min na si lo ma se hey vai ho ngani kan lam mo ve ri si ya hey lin tur ron chalu tur ang chi ang kha khat heti nga tang hin chen si ala om ve le ta machine pon chung te na kai bi a hati vai reng te nge mo ni vai reng te khan motor vel te kon thak ve kan ni oma ain lang ngani hati ngani ron lu jong jong kha motor vel khan exchange vek ni khang ka lo sia hati ne bo a thai nga sia an lo kap thiang him bo ka mo cutting chan chu vai kha an kai the na chan om chun ani to bera chu han jan an kai chan ang thayang tu kha block zel mai la thai na sia enge mizo mi pui te sha tur tam tang mi ron shila e tam tak invent dan te pokan che to kan ngai tha to amaro chu kan ngai tha ka hi ngai thak non le chin te hi ngai a chan kan lo sharing big lawa achang phei jang kan lo theng hin shin ni kan nun phunga bedreng le kan no panai jang kan lo ti chana lo ni lo nen mo
Chin khan ka soi me zo ya englo kan hospital kan dan ve ka soi heta kan le nu kan dan ha ka soi le ta chi lo hospital tanga kan chu don in khami kan korvel ha so ta hospital kan ha kan heta kan thom no pa ngai ne ha kan thak le ha chuan ina kan ho ve in lu ve in thom no kan phela chuan ma ni hi kan in bola kan ti ha kan in bola ka ting kha ani til dang khoi mai kan in bola yang ve chuan hospital vela thil ei de perfume khorviaw ngai don ani chu adro ya film khur chikim ngai khop nai ani chu film khur ngoi ngai a lo to hian to tang khan thei to khan lo film khur la Mizoram lampo ole ya chuan in biak na hun chamin pe a tin Mizoram mi puiten he na pho thu cha te min ron nei saka aba ka thil tul tak tak le kan sha tur poimo tak tak te min ron chil awang khan kan lom lu tu ka dia te chuan ang po lo dam chala e pathian zara negative tura ngai la kan lo tong tai pui ze lang che zoram mi pui te pon lo tong tai pui ze lang che ale ani phot tuna kan bia kha doctor lanun puya ania Sion Hospital khanin doctor ania positive patient te enkol tu khanin hei ni thumbel chu an to soyang khan ram danga state danga na thokakal te zirlai te o mi chi sang kha biak le tur po hi kan la nei chawmaya chung de po chu in lo ngai tha ngai in lo thir le anga atobir ka han sei tu chu ram sang om te kan zomi te pathian hne na hlanin he shipui la ka tang hian an him thei nan te le shisel ta kan lo nan te le Mizoram chung him nam ta ka an lo thlen thei nan te po khanin idil puyang udi kha atop nan kan soi le ni se melhem reality clear tu zong te in zawain choi tui bang chave ko le